ngai thatu te song in sawain che bai le vek ule ole ton chuma po hian case makle dang dai tak mai kan ngai tha in kan thler ho le dona video te abula tanga atop thlengin milo thler sakin milo ngai thak sak le theu donia December ni sari kumsang ni som pathum ani a mitam taktan chuan heni hi ni dang ang thowa ni pa ngai ve mai ani lain harpit kori Ludhiana district Punjab Barnala hmuna khosatan ero chuan ni dang lambi katana ni poimo tak mai ani thonga achan chu hemini hian pasal ani don wang ni in chuta a pasal ni mai tur chu harpit singa Kolkata mi hausa tak mai fapa ani bok ani te chuan mi hausa no pui ni na tur ani angein ani nei na po hi ro pui taka lomtomin achung da chuan hotel changkang tak mi hausa tak tak te chau thleng phak na hmuna nge me chuan ani nei na chu mantomin hotel chu an buk tak ngala emini hian soita kangkhan harpi ti pa jaswan singa chuan afano chu a pasal nei nia moi taka alan lo a hlo awangin afa pahnena chuan afano chu beauty salona kalpui tur chuan atirta a te chuan December ni sari jing lamdar sari le achanmi vela harpi ti le unau pa ti chu lekmi salon lampan chuan kara in phur phein hetia salon chunga harpi ti an chela hiana unau pa iro chuan kar chunga a unau nu an che zo hun tur chu alo ngak mek thunga te chuan harpi te chu beautician pahni en chen mo che na chu a hau tak ve ema wangin hun po adu phian maya hemi hnu jing lamdar ko le mini som panga vela hian harpi ti makeup chu azat ve vel chawla te zawin chutia azat vedang tan le an tom lai che chuan salona chuan mi pakhat mai tuam no keng chung chuan aron lut thut maya te chuan chu pa chuan harpi ti te omna lam chu ron panding ngal chatin chuta mi pa chuan in nei na chu kalpui lo tur che in voi tam tak kan hriat ri cheu ani lom ni ma se ipa pu in kan thu soi zom du lavin in nei na kaltlang pui in tum chala chumi awan chuan in rin phak bak in chung ka chunga hian a thleng nge yang ti pa chuan harpi ti ma chuan lekha in aron vom zuya chuta harpi ti chuan chu lekha chu lo charin a hlim mel mu nuam tak mai kha thok le khata ein thlak danglam ta vek mai chumi hnuwa thil dang a seile ma chuan mi pa chuan no chunga tuiril om chuan harpi ti chu thok le khata ron thele thutin salon chu a chwa san ta dei maya te chuan salon atanga pen som hni vela kar oma chuan lut ngalin chulai hmun chu a chwa san zui le ta ani heti lai me khian harpi ti chu mangang orol ti hriat ze thian ring taka awin au thom chu pon lama oma una pa chuan ron hriat vele eng thil nge unau no chunga chuan thleng ti hriat tum chuan man hmo takin salon chunga chuan aron lut tak ngala chuta salon chunga a thil hmo chuan a thong tak zet ani ber a chan chu a unau no chu mi pa tu ti hriat lo khan aset mangin a hmai alo the alo ni a chu mai ba ka ama cheitu beautician pahni ti po kha asitina apiran awan chuan hliam an lo nei nual boka ti chuan chutia mangang taka an omlai mek chuan lekmi salon manager po chuan emergency number chu lo call ta ngal vakin reilo tia ambulance po chu salon ko ta chuan aron thleng zoi ta ngala chumi hnu chuan harpi ti le beautician pahni de chu an omna atanga hnai ber dam do in dayanan medical college and hospital lam chu an pan pui le ta ngal ani te chuan harpi ti unau pa chuan afarnu chunga thilthleng dom lo tak mai chu in lama om in nei na thilvel boy pui mek achung te hna chuan washil ngalin anni lampo in chanchin an hriat vele chuan harpi ti pa jason singale anu dabinder kori te chuan an fanu an enkol na damdo in lam chu an ron pan ve ta ngal wata chutia in nei na boy puya hlim taka hun an man laya an fanu chanchin dom lo tak an hriat na chuan a chhong hle bok ani etia damdo in an thlen nu hian an fanu chunga thilthleng chu hmu in harpi ti nu le pa te chu in sum zo lovin lung chetakin an chap ta hom homa alandana harpi te chu a hmaya te a oma te le apuma te hliam tam tak ani ba ka ataksa za asomli pariat lai chu acid wan chuan akang chhiboka chuti lai mekin doctor te po chuan acidina ati chiat bil le zel tur veng chuan theidop chu lo chho zui nga cha charin chu thil rapthlak tak thlen thut na chuan harpi te chung te chu a hmong ema wang chuan engtia om tur nge ti po chu an hriat lok theilo ba ka an thil ton me ka wang chuan an chi ai hle maya te chuan harpi ti pasal ni mai tur harpi sing hne na khan harpi ti chanchin chu washil ve ngal thoin chu vele anni lampo chutia ani nei na hmun tur lam an pan mek laya an chanchin hria chuan
midang ang bok chuan a thawng em em a ti chuan an hun ton do om lo taka wang chuan chopchel takin inei na po chu thul ngalin an lo som to mi kwal te hne na po an chanchin chu an shildar hnuwa punrei tak chung an lo inbo sai to chu hemini la la hian an thul fil zui ta ngal ani chuti lai mek chuan beautician pahni esitina aper tel be te ero chu doctor de chuan dam doya an enkol hnu loka chhuazuin ngai to om lutuk ani lem lawa chuti lai mekin harpit kori chungti ero chuan an fanu chunga thilthleng chu police hna lo report in police sampo chuan an thodon chu lo bo zui ngalin nu chei na chu arang theyang berin an jan takngal mula chuta an nu cheina kal zela chuan police chu thilthleng na hmun lekmi salona chuan bakalin harpit de thotna asitina ati chiatile chhuata acid perte chu a hmuna nge endikna an thok takngala tin chhuata chuan lekha hmubokin hei hi harpiti asita thetu ina apek nge lekha khani a ti chuan lekha chu chiarin chu lekha pheka chuan ka hmangai chia ma se midang nei itum loi chala voi tam tak he tho hi ka shil hnuwa chepo ine na kaltlang pui in tum fawa kanu pui ini lawan ero chuan khowela mi pom song song no pui hi ini theidon bik lo ti chu alo in siak reng maya hengba ka hian police chuan salon na thok tu dang ta chu amal te te ya zona zo hlom bekin chuta thok tu te chuan mi pakhat acid ron keng tu ina harpi ti hne na ine na kaltlang pui lo tora ati chin thu a soidile an kaltlang loi do na wanga an chung ko chunga an rin phak bak thil a thlen tur thu a soidan de chu lo shilin chutia athu soi hnu ri lo te a chuan acid manga harpi de chu a the zui ngal thu te an soi boka ti chuan hete tangche hian police lampo chuan mi pa chu harpi ti bel pahlui ani anga a pasal nei tur chu adulo awangin ine na thlentir lo nan le phubalak nan arwa mana ani ngei po an jing ta hle ani harpi ti pa jaswan singa hi anin bolloka lume na lun tak mai nei tu ani a an chung kwa hian mi panga umin anopui dabindar ko rele an fa upaber a chanchin kan soilai mek harpi ti ko ri baka an fa pati pahni dalji singale arji singatinen hian in khata cheng haven an chung ko khosak po hi harsalu tuklem lawa tin eng ang chung kwa chi ange an ni a an fa te hian eng nange an tho ti hi thui taka hria tor om lo na a ma se chung ko hlim tak le harsalo tak an ni te ro chu a hria thei thung ani ti chuan kumsang ni som pathum aron in her chwa khan jason singale anupui chuan an fanu chu pasala nei a hun ve to biawa hria in an fanu ko puitur om tok chu an zong ve chanta a heta hian an hmel sha thave tok tak mai ranjit singa kolkata chengfapa harpit singa chu an fanu nen chuan in mildon ria ba hria in an ni po hian an fapatan hian anupui tur an zon lai mek alo ni be bok nen an chung ni chuan an fa de chungchanga chuan in kom hauna te an nei ta a tin hunrei tak chung lo in hmel sha to sa an ni bok nen jason singale anupui chuan an fanutan hian harpi ta chu pasal thatak ani ngei chu ringin an mak pa turatan po hian an iai lo hle nge ani eta an fanuloina turatana an chung ko biak ranjit singh te hi dohara ludhiana khwa a piang le selian an ni a ma se chung ko izon awangin kolkata hian ron pemin an sum do na atlong bok nen an hosa ema fapa pahni nein a fapo pasok hian no pui ani to boka te chuan a fapa no pan sok hi harpit sing ani in etia harpit ti mingpo ve ve te chung anin biak no a hian an fa te chu no pani dor chuan anin me don hle hria in anin nei ma thlakwana marcha kumsang ni som pathuma khan harpit sing le harpit kori te chuan in hwalate an neia heta anin hwalna po hi then khat in ina panga aya ro pui de zokin an bo sei nge ani te chuan harpit te in nei ni turatan chuan December ni sari kumsang ni som pathum chu ro man chui ni in anin hwala tang hian ni te chu aliam da zela atu te chung kwa ve mai po chuan in po taka hun mangin an fa ti in nei ni turatan chuan ani telin in bo seina an kalpui de umuk mu prenga chu mai ba ka an fa an duat ngoi te in nei na turatan chuan anin nei ma ho po hian sum tam tak po an sengral to nge ani ma se anin nei ma thlatam po om to lo tia harpi ti pa jasona chuan tu ti hriat lo hne na tanga kol dong zeu thenin chuta chuan a fanu chu pasal anei lui tir chuan an chung kwa ina an be sei phak lo thil do om lo tak an ton ngei tur thu vona adong ta fo maya
ti chuan chutia voi khat ai tamma chutianga vona adon tak fawa chuan jasona chu angai a thalo te em a chumi wan chuan chuta thilthleng dan chu a fanu chungte ni mai tur ranjit singh hna chuan kol hmang boka washilin an chung kwa chuan hmelma an ni le nei lote awaso taringota amai ro chu ranjit e ro chuan chutiang ang vona chu asum do na thila po voi engamazat adon chin thu chu lo shel main avautu te po ina eng thilma an ti ngam tak tak don lo thu chuan jasona chu alo thlamwana te chuan chutiang ani ta ka chuan jasona po chuan misol thado lo thil ti mai mai ani chu ringin ngai thu tak chhun zom du lem lo chuan police hena kalkher po chol atilem talawa ma se chu vona chu a thleng tak tak don ani ti reng an shilo lai chu thil poi tak ani don ta ani te chuan soita kang khan December ni saria thilthleng chuan Ludhiana district mai ni lo Punjab khopoi chu adeng chuak ni hlemaya tin pasal nei mai tur harpi ti thi sol tak mewa awmna chuan a chanchin shetu apiang ti thinung chu atina in mi puite po chuan harpi te chu an torpui tak zata nei ti lantirnan kongpuya te an pun khomba ka sarkar hna chuan harpi te chunga hetianga rong taka thilti tu an man thoi thinan hian kong hialte an so boka chuti lai mekin harpi te chungte po chuan an fanu chunga hetiang taka rong taka chetu hi tungi ani rin dan po chu an lo nei thiam lova a chan chu an chung kwa chuan hetiang thilti du tur khop melma an nei lo awangin enge an chunga thilthlen chan tur om ang po hi an ngei to phak thiam lo ani bera te chuan police chuan December thlawek hian ranjit te chung kwa chu zona zotin chuta harpi singanu zona an zona atang chuan an hu chuina ma an son pha don tatlat mai harpi singanu chuan afapo upazok nu pui hlui amrit pani hne na tanga kol adon chin thu soin chuta chuan amount hlui chuan mauthar ane dona wanga alom puina tile engtika nge harpi ta chuan nu pui ane dona anu pui tur chu eng salon nge inche atum ti te azo tho chu police hna harpi singanu chuan a soita a chu tho chu police tan chuan ngai tha mai mai thei ani ta holo police chuan amrit pani chu tungi ani ti an sia to mai ba ka akol detail te chu rin hlel om ani tak zatem ti chianan en fiana te an ni le a chuta chuan December ni rukle ni saria khan amrit pa le chuan a phone a parundar singh ti hming po chu rei tak tak abia ti hriat ani a tin harpi ti omna viang Barnala a phone location po chu omani ti hriat hi ni bukin hemi tang hian police chuan thil felo lian tak mai omani ti chu an man thiam chuita ani te chuan police te chuan amrit pale chu phone mangin an bakol ta ngala ma se hetia police station atanga kol adong ti amrit palina sia chuan atong dan chu a boy de uhlek ba ka police zo na po chu momal takin achang theilawa ma se chumi awan chuan police ten amrit pali anrel hena chu azol cha sau mai te chuan hemi hnuah hian amrit pali omna ranjit nagar patiala chuan police chu bakal le in helai mun hi Barnala atanga kilometer somrok pakhat a hla om ani nge a ma se amrit pali ti en chung police na an pen lo ro che hian in chunga tang hian mi pakhat chu tlan chhia tuma zwang thlazui che in tlan bo alo tu meka ma se chutia azwan thlak na lama chuan van doi thlak taka akeru ati tle awangin azwan thlak na mun ngai ya awm lai takin police chuan an man tak ngala te chuan amrit pali le midang poli te chu Ludhiana police station lampan pui ani zui tak ngal ani chuti lai mek chuan harpit koridin mun chu lo thalo tel telin surgery man ho thlak taka ti angai wang chuan awm namasa Dayanan Medical College and Hospital atang chuan National Ban Center Navy Mumbai lama en kolnadong chunsom torin doctor te chuan an sun leta a heta hian Ludhiana police officer then khatile harpit kori chung de chuan harpit te chu Mumbai lampan puin anomna atanga kilometer sang khatle somli pasari lai hla Mumbai a chuan en kolna thazok dong torin December ni som pahni kumsang ne som pathuma khan Ludhiana chu an chwasan leta a harpit ti surgery ti na tur zat ve vel hi vane thlak takin sarkar poina hnoya police en antum saktel ve nge ani te chuan harpit ti chu tumhni surgery nei tura ti ania a surgery masa zoka chuan a hmaile a ngong chu ti masa phutin vane thlak takin surgery chu tlong taka a kalba ka ni engama sa tong thelawa awm hnuah chuan harpit ti chu aron tong ve thei hlau maya chumi awan chuan a chung da chu an lom na satba ka an fanu chuan zia omlam apan zel ringin beisen sang tak mai an nei boka
Mase surgery voi ni na nei le tura iro chuan sumlama an har surgery ema bangin doctor te ni na chuan ti khotlai sakri turin harpi te chunga chuan an dil tarimut maya te chuan chu an har sana chu ti kan tum chuan poisa puk tur song hian an phi boi ta charchara amai ro chu surgery turatan hian sen so a hautak ema bangin olsam takin an du angzat poisa mu chu a har sa ema chuti lai kara harpi te chungten an fanu chu zia omlam apan emo an ti lain an be sei lo le manglama pwa an laman chin ngai lo chuan rondeng le in chuta chuan harpi te chunga wandoina a thlena tanga ani somni na December ni somni pasari kumsang ni som pathuma khan aliam tor lawin harpi te chu National Burn Center Mumbai a chuan a thisuita a heta doctor te soidana chuan asita wang khan harpi ti ko chung chu a chena sa to ema chu chuan ataksa thotur angkha thok talawin zo in a thi pha thu an soya ti chuan harpi ti rong chu postmortem ani hnuwa Barnala lampana thlona manga Mumbai changa hopui ni lein in neina turata na hlim ema anin bo se kara anrin lo lam dei thina ina anin chunga thleng tamai chu harpi ti chungde tan chuan she thiam har sa in an chenom khobeng te po chuan an chung ko chunga thilthleng rapthlak taka chuan an nei nat ba ka an tor pui hlom ema te chuan harpit kore chu an chena in ro pui taka thaliam ani hnuwa an sa khoti dan thin anga halral ani zuita ani chuti lai mekin amrit pali le an maman panga te kha police chuan di manei mi alawin an la dok chhun som renga ma se atira chuan police zona chu an chang thadu lo mai ni lawin harpi te chu tunge ani ti po an shat lo thote le athina anin nam hnoi lo zia chu ha hi pin an soina sem ema amai ro chu police ten misol tak tak te zona lo zo to chin dan tektik an man nuwa chuan amrit pali le mi pali te po in police chu bomreng theita bik lawin thudik an soi chak ta a chuta an soidana chuan amrit pali hi harpi singa u taranjit singa nopui hlui ania te chuan kumsang ni pathuma khan in nein atira chuan nu pahlim tak an nge a ma se ni engama zat amrit pali taranjit te ina awm hnuwa chuan an chung ko a boina te naw neu chu chuak ta ringin chu chuan boina lian tham jok a hrin pha ta fowa chumi wan chuan an thinam khowenga po an mol pho phain ni tina an chung ko in hau thom chu an thinam te chuan an she pho thina chumi ni wan chuan taranji ta chuan an chung ko hlim taka anom thinan ti in an no pa chuan an in chu an chu asan taranguta ya chuan hemi hnu a hian India ram pon lama an khosa zuya ma se an no pa chawa anom hnuwa po hian boina neu chu la nei rengin anin kar chu a ha thlak thin ema amai ro chu fa pahni an nei hnuwa ero chuan an boina nei thin ang te chu a chhuak kha to in an no pa po chu an hlim ta hle maya chutia an din hunina zia omlam apan ta ka wang chuan taranji ta chuan chungte hlata khosak reng chu thalawa sheli in India ram lama chuan an kirle ta a ma se India rama an kirle hnuri laute a hian an local sunday to emo an ti boina bok chuan an no pa chu ti boile in an no pa chuan tuk tha po an nei ngai ta miu lawa an no a phe chuan in thlak hlenna po nei talawin in chen mai po chu poi an ti lo ta ve be a te chuan ko ta anin chen na boy puya voi engema zat an kal hnowa ko chuan in chen an dil na chu lo pom sakin an fa ti pahni chu ko chuan a in kol thei tu tur zok taranji ta hina chuan ada ta a ma se taranji te chu ko chuan anu pe hina chuan cheng sing riat sang kha zakwa somsari pitorin a hria ter thonga te chuan ko tin ti tur a pek ang chu taranji ta chuan ti ngalin poisa po kim taka a pek bek ba ka Ludhiana a chena indoor apartment te alei sakboka anina taka chuan kong engemoti takin taranji ta chuan anupui thena wangin anei ro a chan phana satle bok ani ma se anupui swal tak amrit pali ni rengai chuan a poisa zong po chu chandon po ni se poi atime ulawa ti chuan amrit palin a pasal a then hlim hian nuam tolin sum anga to ba ka chena indoor thatak anei da bok nen na thoklawin nuam satakin na omzui ta ngala amai ro chu afate akyanga an umlo awang khan malngoi ngoya hun mang thinin ko harna chuan akhata tlat maya ti chuan chutia malngoi ngoya hun man reng ai chuan ti in ngai zong te ani li a hemi hnu kumsa ni som pathuma khan amrinder singh ti mingpu West London chengnian chuan ani nei sui ta ngala amai ro chu ani nei hnu rei lo te a amrinder singh chuan India ram chu chosan le in
West London lama Amrit pali chu akal san le tamaya chumi hnu lok chuan anin kar po chu ati top sui taringot mai ani ma se mi palama doi lo tak mai Amrit pali chuan ngai zong tur chu awan lo hle ni turani mi pakhat Parwinder Singh anian chuan in nei in ani ero hi chu veng chunga mi solber kan ti tur ang chi kha ani thunga anung chang a thatlo ema wang hian police te poin an lo man ve zeu zeu to ani oma chu mai ba ka aswal ema wang hian an ina tangin apa poin lo hnu chuak hel to in omna nget po nei lo hian zote naw nei ang main arem rema khosabe top mai china ma se chu tianga aum dan vel Amrit palina alo she chuan maktak mai hian Parwinder zona chuan waita tlat maya anuna tang chuan chwa atum lo bur mai ani le chuan zei tak maya Amrit palin Parwindera alem kwal vel hnu chuan ani po Amrit pali zona chuan waita nge a Amrit pal hian athu hnuaya da deuh topin Parwindera chu adu dan danin ati koi mai china chutian chuan hun rei vak lo aliam le hnuwa mi tum kama tangin Amrit pali chuan mau alo ni to na china mau thar aloi don ni ti asia chuan thinjim a lo khadringotin chui in chunga chuan ama lo mi chedang ombe chu aphal lo ve ringot maya tunge harpe singa nopui tur chu sha tum chuan midang te chu zot kol ringin rei lo te ya harpe singa nopui tur chu Barnala mi jaswan singa fanu ani ti chu a hre theita a le chuan chuta che chuan a hmasial na chu ron er chhuak ngalin chuta chuan jaswan singa chu kol mangin avo zui ta china ma se inni na chu kaltlang pui tho an tumani ti a hriat nuwa khan ro mana asiam le takngala amai ro chu Parwinder ve thung chuan anta na mi swal po ni lo jaswan singa te chunga a thinjim na shil thak ai chuan ami huat em Ranjit Singh le achung te thatmai zok tor chuan Amrit pali chu thuro na lo pe a ma se Amrit pali ero chuan Ranjit Singh te chu mi ho satak ani awangin le anni chung ko member singa mi an tha chuan police ten rang takin an chui chuak do nia a hriat awang chuan an tor tel ve nge na tora jaswan singa te chung ko chunga chetlak zok chu a fin thlak zok thu aseita a le chuan Parwinder po chuan Amrit pali thu sei chu ngai to anon mi alawa lo thlop le mai bokin hemi hnuwa hian an ro manate ti hlotlina om theina turin Amrit pali chuan thiam tak main a pasal hluinu chu kolin abita a chuta chuan lompuina thote a sei zo hnuwa an mo ne mai tur harpit kori chanchin te po chu zot bokin chuta chuan anin neihnia anin cheina hmun tur salon te po kha azo chhuak bek boka chuti lai mekin harpit singanola chuan Amrit palin ngai to na thlo tak aneyang ti arin thiam na owangin thudik tak chu alo shil vek mai bok ani te chuan athu she do tak a hriat hnu Amrit pali chuan film khur tak le ni na thup chungin dora changa asit alei hnuwa lekmi salon lam chu kol le in chuta chuan December ni saria an chei tur mo harpit kori o naw no ani thole harpiti an dora akal hun tur dar za te chu awazo te a te chuan chuta dora thok te po chuan eng thil ma rin hel tur an hret lo awangin thudik tak chu an lo shil ve boka te chuan Parwinder hna chuan Amrit pali chuan asi chu pe in December ni sari jing lamdar ko le mi so panga bela khan Parwinder chu lekmo saluna chuan bakal ngalin harpit chu asitin a the zuita aloni te chuan amma a Amrit pali chunga thilthleng to zongsong engma sheve lo tu harpit chuan twar ta bekin harpit singa te chung ko ni na inzomna tak tak po anla nei ma hawa an chung ko chunga an mo hlui phubalak do na wangmaya anuna hial acha na hian mi poite thinlung chu ati nat mai ba ka Amrit pali chu mi poite chuan an dim hle maya tin he khi sawang hian Punjab sarkar po in dan khau tak mai siam pha in chuta chuan du a mina zongina asit le an phalna chu hlipin alei tur te po ina an le chan le an ni na chiang taka azor tu te an chin chha tir ani lo chuan le a phal lo ta burmaya te chuan harpi te chunga thilthleng song hi alung chha thlak emema ma se chung song aya lalung chha thlak le zok chu khatia asita an le hnu khan harpi ti din mun a thadlo lai ber po khan a pasal ni tora alo song to chin harpi singale achung ga chu voi khat ma harpi ti dam lo kan tor po hian dam do ina an ron in lan mi alawa chu mai ba ka hmel shet lo ang maya om chun zomin akan nan po harpit kori chu cheng sang khat chau an pe a tin hemi hnuwa phe he chuan bek zui tur om mi alavin jason singa te na anin kar tho po hi anti top zui ta mia maya chuti ro chuan he thil hi a chan ni oma lang ta chu
heartbeat kori khan a hmel thatak a chan to awang le random chok le thepo ni se asita an the ma a hmel angkha a puto don lo awangin heartbeat singa chuan a ai deu ani arin om ta hle ani tin engpo chuni se heartbeat kori chunga khan khatiang thil kha thlenglovin heartbeat singnian khan lo in nei ta te reng po ni se engemaw adin hmuna chhiata piangin heartbeat single a chungti khan an thlo thlangi don ani ti kha a hun to na tang khan a hria theida boka te chuan mi palam chungte hi an dem em ema hetia an ma ani awanga poi khoina nei lo le an chungwa po la loi lut mi alovina anunna achan hial chungpo a that an chhualo hi an dem hle bok ani te chuan heartbeat kori thin a in lo zong hengmi panga amrit pali Parwinder Singh Sonunprit Singh Yasprit Singh Gerswakali Rakesh Kumar te chu ko chuan kumsang ni som pali March ni som pakhata khan dam chunga lungin tang tura shimin parol po in chwa arem ti saklo boka te chuan soile zildan phe chuan heartbeat unaw pa salona akalpui kha auna nu thina ina a hmonglu tu ka wangin depression te nei phain anuna alak pha hial ani ome ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chodan ya